Apokrifa char chunzomna Ezra le khabu pahni na bungthumna atangin inlar voi khatna Ezra phunnoina Jerusalem chiatnu kumsum thumna a chuan KCL tiela Ezra ni bokhi Babylona ka oma khuma kamu a kamang angin karil ru abuai hle a zai ona omte chau zia le Babylona omte ham that zia ka ngai tu a karil ru abuai hle chungnong bera hne na ka ngai that lo thu chu ka thlena lalpa le ho tu pa nang ma chau hi khovel siam la ya thu soya khovel din tu chu ini vaivut thu ipe a adam maruang alo omta a ma se nun na anei lo ikutini dina nun na tho I tholu ta minung alo nita a eden huana ida a nang ma nge yin lei om ma a I ro mana chuan oi tur thu pakhat chau ipe a oi ta si lawa ama le athla te thi turin ida ta a ama atangin namte chi te chungkwa te chiar sen lo an lo chuak ta a namtin ma ni thu in an oma ichunga thilan ti suala I thu pe kan hnola ma se chu tianga an om I khaplem lo ama ero chu engemoti hnu chuan leya tui ti leta khovel mi te chu iti borala mi zong in an tuarta adama athi angkhan tuiliana chuan an thi a mi pakhati zo a novale achungte athla mi tha te nen khan le cheng te chu an lo pung le a chung ko sang chi le nam sang an lo pung zela ma se an sual tan le ta a an ma ami ti ai ma in an suala ma se an zinga mi pakhat Abraham chu I thlanga ani chu I hmanga ya a hnena chuan zan ri a khovel to phun tur ishil ru a ama nen kum kho thu thungi siama athla te ka kalsan ngai lawang ti in thu itiama isaka ipe a isaka chu Jacob le Esava ipe a Jacob chu I thlanga Esava ero chu I hnola Jacob thla te chu ai kupta ata I chan chuaka sinai tlanga I hruaya chuta chuan wani ti khura lei soi hinga khovel iti che a tuithuk tak chu iti khura thil siam te chu itiling leta meite lirhing te thli te le vur lo chhuana kongka palia te chuan I ro puina eng chu akal tlanga Israel mi Jacob thla te hnena idan le thupek te hlan turin an thinlunga sual omna ero chu ilak bo saklawa idan chu anun kai hruai tu atan isiam saka mishing masa adama chu sual du na chuan abuk thlu a thil ati sual ta a ne ina omta chu tiang bokina thla te chu an omta ani sual chu a om hlen ta a imi te thinlunga idan omma se sual chuan zunga kai tlata chu wangin tha chu abawa thalo chu a om ta zelani rei tak nuwa ichia hlo Davida I run tira I ming putu tur in thoina an hlan na tur che khopui idin tira kum tam tak chung chu I thu anginan ti a ma se mi te chuan I thu an oi lo le ta a adama le athla dang te ang bokin sual on thinlungan pu a thil an ti suala khopui po I hmel ma te ipeta a keini ain Babylon mi te nundan a thazo kan ni anga Zion I hne tir hi ka teril ro a ma se Babylon ka wathlen chuan chiar sen lo sual na ka hmu a he kumsom thum chung hian misual tam tak ka mit nge hian hmu misual te idoma pathian shelo te zo in imi te iti borala I hmel ma te I hliak khu si hi ka hmu in angai na ka shelo heng I thil ti dan te hi hrethiam turin tuma kong isi hmu si lo Zion ain Babylon thazo kemni Israel mi te lo chuan namdangin an hringai che in I thuthlung an pom ngai emni ma se Israel te chuan lom man an hnungai lo an thorim ra an tel ngai heklo namdang zinga kazin tam hle to a I thupek te an poisa lo chungin an hmuingil hle si ti ka hmu a kan sual na hi khovel midang te sual na nen buk te an sual na chuan a buk hle ang ti achiang ani leya mishing te hi ichunga an sual lo lai a omem ni Israel te angin nam engin nge I thupek te zom ngai khoi lai ya emo chuan pahnih khatlek chuan an lo zom pu ani thaye a hnam pu ma zomero chu khoya ma an om lo ka ti a bunglina pathian thil rel dan mishing hriat phak lo katne na ron tir angel hming chu Uriela ani a ani chuan he khovela thil lo thleng pu angai na isha si lawa pathian chungnung bera thu rel dan hriat I in be se yamni min ti a be se yang chu ka ti a he khovel thil thleng zinga thil pathum zot chiang tur chi atir kani pakhat tal mishil fia thei chuan chungnung bera rel dan izo chu ka changang chi a
engwangin nge mishing te hian swalan on ka zertir bokang che min ti a ni e kapu ke chuang ka ti a ole kezi chan ve mei al han buk la thikho khat han rut la nitla hnu han tikir te le mi han ti a ke chuan chu tiang thil ti turin engti ziange mi tir leya mi tu ma ti thei mi an hleinem ka ti a ani chuan tuifin riat monga chen na tur hmun engtiat nge om lei hnuai tuipuya lui engzat nge luang lut vandum chunga khan lui engzat nge luang mithi kho chua san na kongka khoya nge paradise lu na tur khoila ya nge a om heng zo na te hi zot che ila lei hnuai tuipuya kala chuk ngai lowa mithi kho a kala kal ngai heklo wana po kala lon ngai hleinem ti in mi chang ome mei chanchin te thi chanchin te I thil hriat thin te chau ka zot che a mi chang thei si lo I than len pui thil ma hre thiam lo chia I ril ru zim te hian engtin nge chung nung bera thil rel dan a hriat thei te lulang khovel cheti chau to hnu mihring hian che thei lo pathian thil rel dang a hre thei ngai lowang a ti a chu ka hriatin leya ka bok khupa khovel sual tuar tura lo pia khovel sual tuar tura lo piana thil lo thleng a engama hriat thiam si lo ai chuan pian lo a thazok tur ka ti a angel uriel chuan voi khat chungo a ka kala chute thingte chu an lo in rep khoma ho u tuifin ria ti dawang u ramzau zok kan nei theinan I ti tolang u an ti a tuifin ria ta tuifon te po chu an lo in rep khom boka ho u ngo a thingte hi behila ila ang u anram kan nei sak don nia an ti a thing thil rot chu engma ani talo mei alo chuaka akang thuta hloma tuifon thil rot po chu tiang bokin a hlo cham tiau vuta lo cha a alo dal tlat ani chumi te chu rel don tala atu zo nge dikiti ang ati a atu ma an diklo thil ti theilo ti an tum ve a thingom na tur chu ramani tuifon om na tur po tuifin ria ta ani ka ti a I chang dike thingom na tur chu ramani a tuifon om na tur po tuifin ria ta ni engtizia singe I thu zo chan na I hriat lo chu tiang bokin mihring te chuan lei thil chau an hre theia wana om te chauin van thil te an hre theia ni ati a tun hun hi atop don kei chuan kapu ani le engtizia nge hriat thei ka nei si wana thil dai ka zot lowa ka hmu ve reng kan vela thil thleng thu hi ka zot mai ani pathian hian engtizia nge hnamdang hma a Israel hi ati mual pho pathian hrelo hnam hne na engtizia nge apek min thla tu te hne na dan le thupek te kha engtizia nge engma lo ani tak khaudam chen po dam zo lowa thok lak chung ai po akan nun toy ta hi engtizia nge pathian in khongai tlak lowa min ruat ta hi engwang nge ami te puiturin pathian in thil engemotal enga nge ati lo heng mai hi ani ka thu zo chu ka ti a ani chuan tun hun hi a rallok ton damzel ni la chu makiti ang tun hun hi hun shom thil fam kim engma omlo na hun ani a hun lo thleng tura pathian mal som na lo om tur dong seng po ani lo I thil zo chungchang hi phun fel diam ani to a ara sengal ani lo mai ani thil thalo chu sengkhom ngei tur ani a phun na khovel po hi hun thar thil tha phun na tur alo thlen ma in son bo tur ani atira adamaril ruwa swal chi fang khat tu ani a swal engzat nge to chuak ta le ro rel nia ara an chil til ma in engzat takin pungang mo swal chi fang khat lek khan swal na engzat nge ra a chwa ngai tu te chung ra chiar sen lo ura le seng hun chu avarap thak don em engchen nge nga la trulang engwangin nge kan nun hi heti taka atoya a hriom ti in ka zot le a pathian chung nung bera a in man mo su itan chau ngai tu alola chung nung bera chuan mitam tak angai tu ani mi tam tak angai tu ani engchen ngak tur nge kan ni loman kan mu hun ro rel na ni chu engtika nge ni ang ti in izo ang bok hian pathianin a nga tir mi felte chuan anzo ta sin ati a angel ho tu ber jeremiel chuan an ni chu a changa in tuar anga tuar ve an lo om kim ve le ro rel na chu a omang pathianin tun hun hi abuk to a kumte le ni te chu a chiar fel to hun ruat sa ang chi a thlen ma chu engma adang lam lawang ati a kapu keini khovela omte hi kan swal hle si a kan swal wang hian mi felte chuan an lo man dun tur chu an ngak ta emni kati a thakon hnuwa chuan meichia in anau pai chu a ip theiam ni ti in mi changa
theilowe kapu kati a pathian in tharawa da khom na mi thi khwa po hi meiche chhul ang bok ani meiche chhulin anaw ve chu hrin thuai adu angin khovel omtira tharau akol te chu kirtir thuai achak ani chutiang thil a hun chuan izo na te chu ishtamayang ati a ka hriat thei tur chi ani chuan khongai takin thil dang pakhat min hrilte hun lo om to khange seyang hun lo la om tur hun kal to chu ka hria a lo la om tur ero chu ka hre si lo ka ti a local la kading lama hian ding ro in lar na i hmu anga a om zia ka hril fi ang che mi ti a abula chuan kadinga ka han en chuan ka hma a meya al zuai zuaya arem hnu chuan a khu la oma chu mi hnu chuan ruwa pai chhum lo oma ruwa pai van on alo ruwa pui van on alo sura aban hnu chuan ruwa phing phisia wala oma angel chuan he hingai tuaro ruwa pui chu a phing phisiaw ai chuan anasa zoka meipo chu a khu ai chuan anasa zok chutiang bokin hun kal to chu hun lo om tur a in a rei zok hun lo la om tur chu ruwa phing phisiaw le mei khu ang lekani ati a hun top chin chhia na ka nge na che mi hril ro chung ni te chu mu phakin ka dam mi ringem ti in ka zota ani chuan alo thlen hun tur chin chhia na mi zota ni oma a then chu ka hrilang che engchen nge idam don hril tur che atir ka ni lo hriat la ka hre hek lo ati a bunga na a thu chu a soizom zela heng hi chin chhia na lo om tur te chu ani leimi te hlo na in namanang thutak kong thuru ka ni anga ram chunga rin na a om to hek lawang i hriat thin ayara thlak sual na apung chiamang tuna khovel op tu rami mu hi a chhevek anga lua tu om loin a ramanga khwal chinin an tlo hek lawang chu mi hnuwa pathian chung nung beran idam zela rem ti chuan ram chu achi ayanga zana ni alang thutanga chuna thla alang bukang thinga tangin thisena faranga lungpo atongang nam tinan chi ayanga arsi te atla ang tu marin lo lalin ro relanga sawate an thlok bo phia rang tuipui thi chuan akama sanga alen chuakang mitam takla hriat ngai lo o zana an hria ang mun tam taka lei akhi chatanga melo al chuakang ramsa te chuan ngole ram hnuai an chhuah sanang thira nei thei mei chia ten mi hreurap thlak pui puyan hringang tui thiang chu a alanga thian le thian anin beyang in hriat thiam an tum lawanga ngai tu ana fima biru ang mitam jok kinzong ma sela an hmuto lawang leikhoi hmuna po sual na le tharum thona pungang dik taka thil timi emo dik taka ro rel na emo in hmu em ti in mani ram thin omte anin zotanga mulo ti in anin changang chuti hun chuan mi be se sang hle anga ma se engma an hmu si lawang rim takin an thokanga a engama an hlo tling lawang hun top na tur chin chhe na chu heng chau hi hril chemin phalani i tong tra ya tap chunga ni sari cho i ngei chuan thil tamjok ila hria ang min ti a ka han thang har chuan kalo khur chiama kamang an ema wangin ka thidang thela ma se angel mi betura local chuan mi vuana mi ti chaka ka ke in mi din tira azan le a chuan falti ela mi pui hruai tu chu ka hne na alo kala khoya nge ikala lungai meli vapu ve Israel saltang te hi ikuta da anni i thengilta emni in ti harla cho eiro berampu in ching he kol zinga a beram rual a hnutche angin min hnutchia su ati a ke chuan min lo zar boi te su ni sari chung chu ka kyang hna ya lo lang su chu mi hnuwa i local le don nia ka ti a ti chuan mi kal santa a in lar tum hni na Ezra tong trai urielan achang angel uri ela thupek angin ni sari chung chulungai taka tapin cho ka ngeya ni sari to pa chuan karil ru a boi le ta hle a ma se ngai to theina ka nei le ta a chungnung beraka bele ta a lalpa ho tupa leyangot thingzong zonga ta he grab hrui pakhat hi thlanga khovel ram zong zonga ta he mun pakhat zim te hi thlanga khovel pumpui pangpar jinga he li pakhat hi thlanga tui thuk pui tui ata he lui hi tuin iti khata kho puidin zong zong zinga ta he zai on hinang ma ta ni da bika savasiam zong zong zinga ta he thu ro pakhat hi thlanga ran siam zong zong ata he beram pakhat hi thlanga nam chiar sen lo zinga ta itan he nam khat hi thlanga an hne na idan mi zong zong ngai san chu ipe a chuti ni si nam hrang hrang zinga sem darin he nam kher hi engti ziange
namdang zong aya iti mol pho nangma mi te ithu thlung pom tu te chu enga tinge iti dar ithu tiam anga omdu lo te enga nge ira be tir imi te chunga thinrim em ini si chuan enga tinge nangma kut nge ya isem jok lo kati a ka tong zo chuan angel zan hmasa amit lo tu kha lo kal le a ngun takin ngai tharo ka han zirtir zelang che miti a ke chuan mi zirtir zel ta che ka pu ka ti a Israel te chungchang e eng to hle em an siam tu pathian a in I hmangai zok em ni mi han ti zuya mangai zok lowe ka pu angai na shelawin ka rilru aboi ema ka han ti mai ania pathian chungnung bera thil rel dan ka ngai tu a thil ti tlem te tal ria thiam ka tuma piangin ka bial map thina ni ka ti a isha thiam lo reng ang chu miti a enga mo ka pu chuti ani si chuan enga nge ka lo pian chua ma khan lo thi zo kila Israel te mang angle an thil tuar hi ka mulo tur ka ti a angel chuan heng hi ti thei chuan I thu chu ka changang che lapiang lo engzan nge chiar la ruwa maltla char khom la pangpar choi hnu ti vul le ro thi an khal khung na pindan chu hong la mi han chem tir te ri hi mu thei turin alim din ro ati a lalpa le ho tu pa he khovela cheng ve lo pathian chau lo chu tiang ti thei tu ma an om lo ka a ema I thil sei chu engtin nge ka chan theyang ka ti a ka thu soi pakhat po I ti thei si lawa pathian ro rel dan te ami te hmangai atiam thu te engtin nge I hriat pha kang mi han ti zuya thang lo thar zel ngoi te lalpa pathian khovel to paladam tur ho thu isoi ani oma kan aya thim hasa te keini te kan hnu ami te hi engtin nge ni ang kati a ani chuan rorel na chu thil bial nen te khin thei ani thil bial chu a hmasa le hnunga chuang lo ang hian piang hmasa chu a hmasa bik lawanga piang hnung la an hnung bik hek lawang ati a mi zong zong man lai mi te tun lai mi te nakina lapiang turte arwalin isyam vek theilom ni khutlai lawin ro re na chu itan ngal theyang chu kati a thil siam hi asyam tu aina chak jok lawa arwalin mi zong siam vek ni se khovel po hian azo lo bokang ti in mi changa ke chuan kapu I thil siam tin reng arwalin itinung le vek don ti min hrila chu engtin nge ani theyang chu ti hnuwa arwala ti nun le thei an ni a khovelin adol zo don ani si chuan tuna po adol zawang chu kati a izo na chu mei chen hne na fa som ishin chuan enga nge inkar neya ishin enga nge arwala ishin mai lo ti ang chawani ati a arwala shin ngal the ni lo renge kati a ni e chu tiang bukin lei hi chhul angin ka siamani akhat to ka mishing lo piang turin ka ruatani no panglua in fa an hring theilawa upalua in an hring thei heklo chu khovel ka siam phungani ati a I han soi po ta ka chuan ka soi mek khovel hi ala no pang hle nge a upato hle ti in ka han zo ta nu fa engemaw zat nei to zot la I thu zo chu achiang ang a hrin hmasak te tukin enga tinge a hrin hun te an san lo ti zot te kanula hrisel that la ya ka hrin te chu ka upat chak to lo hnuwa ka hrin te ain an pian na thazok ati ang tun ma ami te ai khan nang ni po in pate zoka lapiang tur te phei chu an te le zolang khovel hi alo upata a awang lai apelta ti na ani ati a pathian in khovel ati top don ke chuan a hne na mi du sakta sa kalalpa tu mangin nge ithil siam te ro irel sakang kati a